Awle hei hi thil mak deuh mai a ni a, hei han en ula thil mawl mang deuh mai a ni a, hei a chhungte khu engmah a awm lo va, kan naupan lai khan pawisa her chhuahna khawl tih te kan sawi thin a, kan khawpa phei chuan pawisa her chhuahna khawl nei la. tih te kha a sawi thin a, tin duh duh her chhuahna khawl nei la Hralila to awm te kha tia hei pawh hi Hralila to zek mai thei a, naupang te nen intihhlimna ang deuhin ka han siam ve a, a mak em mai a, lo en in lo thlir ve chhin teh reng reng u, tah hian hei pawisa ka her chhuak dawn tlat mai a ni, hei hi pawisa a lo chak dawn hei maw aw lo en ru aw. Le hei hei ka her lut a hei ti hian umm umm hu le a va mak em en rawh u le hu chiang takin en ula aw keisa khuan cheng za a rawn chhuak daih mai si a mak deuh a ni hei hei. Cheng za ngei a ni, a mak khawp mai. Hei, Pu Kandi lem pawh chuang vang mai. Hei, hei, hei mai hi nia mawl mang khawp mai. Chuan, hei, cheng zanga te kan ziak ve tit tet a, zanga her chhuah ve tum thin ang aw, cheng za mai ni lovin. Uluk deuhin kan tiang a, umm, thu le, thu a lut ta chiah a, a rawn chhuahna lamah hian cheng zanga rawn chhuak tura ziah kha a nia. Lo en ru aw, le, hei le, eu, hei le zanga rawn chhuak ta, umm, hei, umm, en zel ru, aw. A mak khawp mai hei. Aw a tla ta tap mai en chiang ang aw. Cheng zanga ngei a ni em? Hei cheng zanga ngei a ni tlat mai. Pu Kandi lem pawh chuang leh vang mai. Hei hi a tha khawp mai a hralh dawn tai la a to zek ang a hei a pawisa her theih chhuah theihna khawl ni ta ngawt mai chu. Heng hi thil mak a ni ve tlat ni a hmanruai mawl mang a nia khu. Kha kha. Kan rawn tihchhuah theih chu ni e, ka lawm e.